Indopui pahnihna lai mahni chauh pawh a hmelma sipai lo thattu Fitnga pawh tling lo tlangval ti tak te sipai huaisen Lakhaimen Gurunga chanchin rawn tarlan kan tum dawn a ni. Kum Sanghasakua 70 December ni 30 khan Nepal ram kilkhawr tak Tanahu District-a Khani Gaon an tih hmunah a lo piang a. An chhungkaw khawsak hi a har ve hle thin a, kuhva leh thlai hmun te siamin chung chu an ei hmuhna ve ber pakhat a ni. An chhungkaw dinhmunin a zir loh em avangin Lakhaimen Gurunga hian lehkha pawh a zir lo hrim hrim a ni. Harsa taka rawn sei lian ve zelin kum Sanghasakua 40 a lo thlen chuan khawvel chu boruak ralmuang lo tak leh indona in a tuam ta mup mup mai a. Khawvel indopui pahnihna chu a lo inṭan chho ta nghal a. British Army chuan Nepal aṭangin Gurkha tlangval huaisen hmelma sipai hmachhawn hreh lo apiang chu sipai lak turin an rawn zawng ṭan ta a. Lakhaimena pawh chuan hriain inpe ve tur chuan a kal ta a. Sipai lakna hmun a va thlen chuan an lo nuih zat hle a. A chhan chu Lakhaimena hi fit li leh inchi 11 chauh a sang a nih vang niin ralthu mit tak tak phur tur leh ral ho zinga tal tur chuan an lo uiai vang a ni a. Mahse mi tumruh leh sehhel tak a nihna lo langin sipai latu officer te hnenah chuan a dinhmun chhiatzia te leh A chak zia te hriat tirin a tawpah chuan sipai lak zingah chuan a tling ve ta hlauh mai a. Eight Gurkha Rifle ah thun luh niin thla tam tak chhung training turin hmunpui lam an pan ta nghal a. Chuti an training lai te chuan Lakhai Maina chu te ber e ti lo chuan hotu enin an en nghal ta thup mai a ni. Training an zawh hnu chuan Lakhai Maina leh a battalion, Fourth Battalion, Eight Gurkha Rifle te chu indona mualah tirh luh nghal an ni a. Chutih laia tawhkhirh leh huaisar em em mai te chu Japan sipai te niin, anni hi chuan tlawm ai chuan ral rih thlang zawk an nih avang hian British leh a thurualpui te tan chuan beih an hau tak em em mai a ni. Kum 1945 a lo thleng a, Lakhaimena te chu Burma rama Japan sipai te dang chat tura sawn chhuah an ni ta a. Burma ngawpui chhah tak maiah chuan chawl miah lovin hmalam an pan ta zel a, Lakhaimena te awmna hmun an khuan lai hi Arakan bial niin he hmun hi chhak leh thlang chhim leh hmar inkal pawhna hmun pawimawh ber a nih avangin Japan sipai lamin an rawn beih ngei a rinawm a. Chuvangin British sorkar chuan 48 Indian Infantry Brigade te chu helai hmun venghim tur hian a dah ta a ni. He hmunah hian hmelma sipai lo dan behna tur khur laiin Nakhaimen Gurung leh a thiante pahnih nen lo changa an chin hriat ang ang report zel turin an kalsan ta a. An hma lawk ngupui chhah tak maiah Japan sipai tam tak an biru a ni tih hria sela chuan anni chauh hi an awm lo tur. Tichuan khua te lo thimin zan boruak chu a rit em em bawk a, thawm engmah an la hre lo zel a. Nimahsela zanlai dar khat leh chanve vel a rawn neih chuan boruak inthlak danglam thutin Japan sipai zahnih aia tam mah te chuan Lakhaimena te awmna chu an rawn bei ta thut mai a. An rawn thlen rual chuan Japan sipai te chuan hand granite chu rawn vawm lut nghal vatin Lakhaimena thianpa pakhat chu bawm puak avang chuan an bul lawkah a let ta nghal tawp a. Lakhaimena chuan huaisen chhuahin a thianpa tlu ta chu a hnuk sawn a. Chumi hnu chuan Japan sipai ten an rawn vawm luh bawm rawn tla chu lo chhar vatin a puah hmain hmelma lamah a vawm let ta zel a. Hmelma eng emaw zat chu an tlu ve hman a ni. Chutiang chuan vawi thumna an rawn vawm luh chu paih chhuah leh tumin a chhar leh vat a. Mahse chu chu vawm chhuk hman ta lovin a ken lai chuan a puak ta a. A kut dinglam chu thlawh darh nghal vekin a taksa dangte pawh a siperin a hliam nuai mai a ni. A mit dinglam pawh pawn khua a hmu lo nghal a, a thiante pahnih lah an hliam a nat em avangin ni kaw hre leuhin an awm bawk si. An pathum chuan chhuatah an let ta reng mai a. Mi tam tak tana thihpui theih khawp hliam kha Pikna pawh tling lo Gurkha tlangval tan chuan tluk hlenna a ni hauh lo. A kut ding lam bawmin thlawh darh vek tawh mah sela, a hliam thisen chhuak nasa lutuk tur chu a theih ang ang a vengin, thisen kai nuai chung chuan a kut vei lama silai keng kangin hmelma sipai te chu lo hmachhawn a tum ta a. Japan sipai ten thi zo vek tawh emaw tiin an rawn lut a, chu veleh mi huaisen Nakaimena chuan thi leh thih tiin a lo kap ta a. A rawn hnai hmasa apiang lo kap thal zelin darkar li zet mai amah chauhin a lo bei a, chu pawh hliamna tak tuar chungin a rilruah tlawmna a awm ve lo va, tlawm ai chuan a tam thei ang ber tlukpui chu a tum ber a ni. Khua te lo varin hmelma sipai tam tak chu ngaw karah an tawlh lut leh ta a, Lakhaimen Gurunga hian helai hmunah hian amah chauhin.